A mak ka ti na ve em em chu Sanghar pali kum khan Charzawl leithum leithum ram kan han nei em aw? Chuanin buh te kan han seng zo a, buhpui kan ching a. January thla a Zemah te khan kan han khung a, January thla khan kan inpeih ve deuh chiah a ni. Chumi tum chuanin phurza leh 40 ka nei em aw? I va thar tam ve aw. Charzawl khi kan buh hlawkna ram a ni ta maw? Mahse motor te hi a kal thei lo a, ke ngawt ngawt hi nia. Hetah Chhipphir atangin Vanpatea kan kal a, KM li vel kan kal a Vanpate a ni ta. Vanpate atang chuan kan chho ngar ngar a, chho char char a nia. KM thum vel chho kha kan lawn leh ta maw? Chuan Hmawngtlang kan han chhuak a, chumi Hmawngtlang kan chhuah atang chuan zawl hlir kha a ni ta. Chuanin Pholeng kan thleng a, Pholeng atang hian leithum hi KM nga, KM li vel a ni ang. Chumi chuan kan han nei ta a ni. Chuan ka thianpa hnenin nikhat chu chawhnu lampang dar khat vel nia nga tih khanin a hei buh te pawh kan indah fel vek tawh a tih tur vak kan nei tawh si lo a khawnge zawng vel beisei ila a tha lo maw kan ti a ram vak turin kan kal a Charzawl ram hi a ram hi a zau em em mai ni. Hmanzana ka sawi ang khanin Charzawl ramah hianin zau hran hran a awm ka tih kha maw? Hming hran hran hi a invuah thup ta a ni. Hnahkhar chawng tih te, tuilut lui tih te, Zawngli lawn, lungthleng, division puk kan tih te, i sumchawi mual tih te, manta zawl tih te maw? Manta zawl tak hi chu keini hian chuan kan nei pha chiah lo a, pang zawl hian run nei deuh ber a maw? Hi chhipphir ram vek a la ni ta a ni. Chuanin khatiang khan a ram hi tuha zawn kan tih te, i mau ding lo chawng tih te maw? Leithum tih te, Aikawn tih te tikhan a ram hming hi thi hran hran khan a awm ta a ni. A zau em em mai a, chuanin chhuah lampangah hian leithum ngaw ngawpui a awm ta a ni. Chumi lei leithum ngawpui hrul chu ka nei ta a nih chu. Ram chang em em in ka nei ta a, ṭin hnih leh chanve hi ka tu ta, ka pamal ve em em ta amaherawh chu Lo neih lo kha chuanin tih tur kha kan nei si lo maw? Ka han nei ve ta ngat a ni. Tah chuanin chu sawi ang khan 140 ka thar ve ta. Tah chuan chaw hi a hlawk em em mai a, Charzawl hi kan ram tha neih kha ni ta maw? Chuanin chu ka sawi leh sawi tawh hnu bawk ka thianpa nen chuan ram vak tur chuanin Dar khat velin kan chhuak ta a. Chuan Lungli lawn an tih ah hianin tlak lampangah hian lung i i silai zawn lui te, tuilut lui kan tih te, Lungli lawn te hi a awm ta a ni. Chumi Lungli lawn ah chuanin i kawrte hi a luang ta a. Chuanin mau hmun vek a ni ta, chawng vek hi a ni ta. Chuanin i lengkir a thlang lampangah chuan chhuah lampang thlang lampangah chuanin mau hmun thlangah chuanin lengkir hi a awm ta a ni. Chumi chu lungli lawn kan ti a tak chu a ni ta a ni. Tah chuan zawng hian riak ring thin a tun hma atangin. Chuan zawng beisei tur chung kan kal ta a. Ka thianpa hian ram chin hi ka la hre fak lo a, i Charzawl ram hi. Amaherawh chu hriat tum hian chuan ka bei ve nasa a ni, ka vak ve nasa a, i ka hre bawk a Charzawl ram hi. Chu tun hma kan pi leh pu te ho phei kha chuan i hranghlui deuh te ho phei kha chuan leithum ngaw hianin ka muthilh hlanin min dah ula. Har ta ila, haw leh dawn pawh ni ila ka bo lo ang tih te hian awm ta a ni. Bo hi a awl em em mai ni. A tlang mual hi a tlang um dan leh a leilung um dan hi mual in ang deuh deuh hi a tam em em mai ni ngaw chhungah pawh hian maw? Tin mau hmunah pawh hianin i i tlang te reuh te te, tlang bawk te reuh te te hi a awm thliah mai ni. Chuvang chuan bo hi a awl em em mai a, charzawl kan tih khi ram chin hre lo tan chuan luh ngawt tih hi ni lo a maw? Khatiang kha ni ta. Chuan kan han thleng ta lungli lawn chu ka thianpa khan tahin lo um la, lungli lawn hi lo chang la zawng an riak thin a, lo chang rawh aw a ti a, aw ka ti a. Ani kha chu a va phei a, hetah silai zawnah lui lampang khan. Chuanin hetah hian i run chho anga khi lai kan chhak mau tluk thum vel i run chhoh chuanin chho zawng i run kal anga mau tluk thum vel run chhoh chuan kawng kha ni leh mai a a ti a. Chuanin ni e ka ti a. I bel em em tur khan ka inngai ve ni. Chuanin ka chhuk thla ta kei kha. Kham hnuai chuan ka chhuk thla ta lungli lawn chu kham hnuai chuan awm ta maw? Kan thu ta rei vak lo kha. Zawng chuan rawn kal ta ni. Zawng lian zet mai hi a pachal hi ka kap a. Chuanin ka kap kha ka silai mu kha A reject na kha a chiang lo a, a tang tlat mai ni silai mu kha maw? A cartridge ruak kha. Chu chu ka chem ka phawrh a, mau ka sat a, ka hawlh chhuak a, silai mu dang ka thun hlan khanin ka zawng kha tla si lo, thingah khan a awm reng ta a, a na ve khat chu niin ka hria a. Chuanin Khami silai mu kan thlak zo chiah kha kan en leh ta a lo insawn ta a ni. Ka hmu tawh reng reng si lo a. Chuanin ka beisei tlat sia ka chang ta reng a. Run lan hun a neih loh chuan a tla nge nge ang ka ti ta a, thawm kha ka ngaithla reng ta maw? A na khat viau tur khan ka ngai a. Mahse tlak a thlak tlak thawm ri pawh chu ka hre chuang lo a. A hmel pawh kha ka hmu thei tawh bawk si lo a. Ka thim ta ringawt mai nih chu tah chuan ka khaw thim ta a, kawng ka hre tho bawk a, ih thim mah ila pawi hlei nem ka ti a, mahse light kha chu ka keng miah lo thung ta a ni. Ka nghak ring ta zanah pawh khan ka chang ring ta tikhan engmah thawm kha ka hre bawk si lo a, a dang pawh kha An che ringa en lai khan chuan mahse kan chang thin a, khaw thim hlak thleng khan ka chang a, engmah kha che leh engemaw kha ka hmu tawh bawk si lo a, a haw mai teh ang ka ti a, chuanin ka chho ta a ni, ka indap ta a ni chu. A thim ropui sia ka indap chho ta zel a, kham chungah chuan ka lawn ta a ni, ka lawn chhuak ta a ni. Mau hmun cawng vat kha ni ta mopui hmun maw? Kal kha cho zawng in ka kal a maw ka ti kha. Ah. Pangzawl lampang pan khan ka kal ta zel kha lo nia. Chuan in a mak ka ti ve em em chu ka hnung lamah leh ka hma lamah hianin boruak January thla a ni a maw? A vawt em em mai a boruak kha. Ka hnung lam leh ka hma lamah hianin min zui tu hi ka hnung lama min zui tu hi awm bawk a. Ka hma lamah hianin kal hi awm bawk in ka hre tlat mai ni. Thawm hi an rawn nei reng mai a, chuan boruak hi a lum phut phut thin ka hria maw? Chuanin ka phei zel a, engati nge kawng hi ka thlen theih miah loh le chu aw ka tia. Tikhanin ka kal zel a, ka kal zel a, thlasik a tih loh chuanin thlan fim hi mi bual vek a maw? Ka thaw hi a hal em em mai a, ka tuiin kha a hal em em mai a, kawr te hi ka thleng ta a ni. E ka kal zel ang a, ka thleng mai ang ka ti a, ka kal zel a tikhan Phei zawng hlir khan ka kal ta nih chu. Pangzawl lampang i pan khan maw? Chuanin ka kal ta zel a, ka kal ta zel a tikhan kawrte hi ka thleng ta. Kawrte chuanin ka tuiin hal lutuk a, kan dap rawk rawk a. Enge a nu leh nu lo pawh ngaihtuah lo khanin ka kut khanin tui kha kan suak a, ka kut pahnih hi kan khawr a tikhan kan tui kha kan in ta. Ka mang kha ang deuh tawh a ni. A chhan chu ka kal thui tawh bawk si kawng kha ka chhuak thei si lo maw? Ka mang kha ang deuh tawh a. Chuanin engtin nge khawi lai nge ka awm aw ka ti ka ngaihtuah thin a. Mahse chu ka chhak leh ka thlangah te hianin thawm hi a rawn ri deuh sul sul a, a changin mau te an rawn sawi a maw? Tah khan chuanin nuam lo kha chu ka ti ang ring khawp mai a. Ka bo ta mi chu aw ka ti a, amarawh chu tawngtaina te kha kan nei a, ka bo aniang kei hi a thui tawh lutuk ka kal ka kalna hi kawng chhuah hun tawh engtinge khawi lampang nge ka pan ka tia kan chhut thin a khami lungli lawn atang khanin chhoh khanin maupui tluk thum velah khan kawng kha a ni mai bawk sia mahse ka kal thui tawh bawk sia ka chhuak thei si lo a khawiah nge ka um pawi ka inhre tawh lo reng reng. Ha eng pawh ni se kal zel phawt ang ka ti a, rim ka tam tawh bawk si, chhun chaw kha ka ei bawk si lo. Zanriah lah hei a hniakin dar eng za nge ni tawh a ri tawh le tih pawh ka hre tawh bawk si lo maw. Thim tham ah khan mau kar ah khan ka ka khawsa te ni mai a tikhan ka mang hi ang khawp mai a chumi zan chuan Ka kal zel a tikhan mual te khi ka tan phei a, kham ah chuan ka lawn a maw? A mak hi ka ti khawp mai a, Charzawla hi tiang ang kham hi a awm bawk si lo a, khawi hi nge ka chhuah tak le ka ti a, mak hi ka ti khawp mai, kham hian ka lawn leh thin a, tlang chhip ah te hian ka va lawn chhuak a maw? Chuanin ka mang hi ang khawp mai a, han au ringawt ila ka awmna kha ka hre tawh bawk si lo. Au ringawt pawh ni ila kan bawk kha chhuah lampang a awm bawk si a, tlak lampang kan ram vak bawk si a. Bawk te kha chu chhuah lampang lei thum ngawt te pah khanin bawk kha kan nei bawk si a, an hre dawn si lo a ka ti a. Ka ngawi ring ta, ka ngawi ring khan ka kal mial mial mai ni zanah khan maw. Thawm kha a awm reng bawk a, a ka hlau tawh ve khawp mai tah khan chuan chauh pawh ka chau tawh maw. Chuanin kham pakhat hi ka tawng leh ta, chumi chu ka lawn ta a ni khamah hian. Chuan tlang chhip tlangpi viu hi um ta. Chumi ka thlen chiah chuanin ka chau tawh lutuk hi ka rilṭam tawh bawk nen ka chau tawh bawk nen khanin eh zanin chu tah hian riak ila ṭhang ka bo chu ni ringawt tawh hi ka kal zel chuanin a dik tawh lo ang tah hian riah tum ang ka ti a. Thing ka han fawm dawn a, chempui kha ka dap a, ka chempui kha ka zawng kan a, ka silai mu tang hawlh chhuahna tur ka hman mau ka sahna khan ka lo theih ni lo maw? Ka chempui kha. Chempui ka ak tawh bawk si lo. Lighter kha chu ka ak a. Cun lighter kha ka chit a, hnahthel kha Hnahthel ro kha kan hal ta tikhan kan tikhawm ta. Thing ro ka hmuh ang ang kha ka la ta, mau ro te nen khan ka tuah ta a ni. Mahse, a meilum pawh chu ka ai chuang lo a, a nuam lo kha ka ti ve a ni a dik tak chuan. Khami avang khan mei kha chhem ka nia, lum lutuk a maw? Boruak lum khan mi rawn tuam ta a nih chu. Boruak luma mi tuam avang khanin ka ngaih kha tha tawh lo a. Hlauhna nen khan ka khat ve deuh a ni. Ah khanin mei kha ka thlem ta a eng ta mei kha. Ka hah tawh bawk sia, ka chau tawh bawk sia, ka silai mu mupui ka thun kha i number one khan ka thlak ta maw? Ka thluang ta ti hian ka mu ta thing hneng hian thu chung hian thing ka hneng ta tiin ka mu ta a. Tah chuanin darkar chanve vel ka thut khanin hawi lai nge pawh hi ka hre lo. Tah chuanin thawm hi ka hre ta nih chu. Hi run rum deuh tawng bul bul ang ring deuh hin maw ka hre ta nih chu. Tah khanin ka hlau ang ring khawp mai a tah chuan mei kha thingro tangtla vel kha fah tangtla vel kha ih ka rap chiak a tikhan kan tuah leh a mau ro te hnen khan ka chau tawh bawk si ril ṭam tawh ropui bawk si tui in hal bawk sia chuanin mei bulah khan ka thu ta a ni ka silai kha ka lek ta a kau kau theih mai tur khanin ka eng lo ta a ni deuh ring khan ka awm ta a chuan a hnu fa khanin Chhak lampang hi ni maiin ka hria tah chuanin mihring au ri kha ka hre ta a ni. Rang lutuk khanin ka chhawn ta maw? Ka chhawn kha ka aw neih zawng zawng khanin ka chhawn ta a, lawmna nen khan ka khat bawk a, an hre lo ang tih kha ka hlau a. Ka chhawn ta chuanin mi rawn au leh ta a. Hla deuh atang khan min rawn au leh ta a, chuanin ka in ka thian den ni tih kha ka hre ta a ni. Tikhan lo um ring rawh aw, kan va insiam anga kan rawn kal leh ang. Hawima lo kal tawh suh an ti a, a hla fu nia hetah Kaikuang lui hnarah Division puk chung tlangah ka awm a nih chu tah chuan maw? Chuanin ka thiante kha an rawn kal ta zel a tikhan KM thum velin ka inhlat ang. A tira min rawn kohna leh ka umna kha maw? Tlangpi view ah khan ka um a, ka aw khan hre mai mai ni. Kha bak kha chu kal leh ta ila chuanin hetah mat lampang a ka liam thla dawn a, engmah khan au mah ila engmah kha ka inhre thei tawh lo reng reng. Mahse Pathianin min veng a niang chu ka ti mai a, a tlangah khanin riah buk riak tur khan ka inbuatsaih ta maw? Tah chuanin ka thiante khan rawn kal ta a, mau karah khan an nih pawh khan bo ve thliah a, A changin sawtah tuilut lampang ka zawng pahna lampangah te khan an va kal a, min rawn au leh thin a, keiin ka chhawn ve leh thin a, ka aw kha hetiin a thang khawk ta hetah tuilut lampang kha thang khawk ta khami kha tuilut lampanga ka awm a maw an tia, tuilut lampangah te khan an va kal ta maw? Chuanin, Kha lampang kha ni lo, he lam ah hian rawn kal rawh u ka ti a, rawn au thin ta che an ti a. Aw, min rawn ko lo te chuanin nangmahni zawk khan min rawn au ta che u ka ti a. Mahse, a tawp a tawp ah chuanin rei fe hnuah khanin ka inhmu ta a nih chu ka thiante nen chuan maw? Min rawn hruai ta ka awmna ah chuan. Chuanin ka thianpa khanin bawk kan thlen hnu khanin tihian mi ti ta a ni. Zanin ah khanin rawn hmu lo ta ila sakeiin a seng che min ti a maw? Ngati nge ka ti a. Khami kan rawn zawn chiah Tuilut lui tuilut zawng kan lut chiah kha sakei ka hmu a tia maw? Zanin a khan hmu lo ila chuanin sakei khan a seh hrim hrim ang che mi tia. A nih tak chu mawle ka tia. Chuanin chaw te kha kan han ei a, ka ril kha ṭam ang reng khawp mai ka hah bawk a. Chu chu Enge min hruaitu kha awm tlat mai kha ka hria, khami a. Lungli lawn atang ka han chhuak chho a, ka hma lam leh ka hnung lam panga thawm awm kha eng nge niang aw ka ti a. Chumi laia boruak lum a mi rawn tuam tu kha maw? A mak hi ka ti thin a, a chhan chu kan zawh khanin tun hma hmanlai pa deuh ho ka zawh khanin chumi tui lut khu tirh Si ang ring deuh hin a awm ve ta hnar lampang khu maw? Hi hi i tunhma pawn eng eng emaw thawm leh eng eng emaw tunhma pi leh pu te ho a lo an lo neih lai pawhin thawm te hi an lo hre ve thin ta maw tlai vel chawng vel tuilut lui hnar vel hi khatiang an lo sawi thin kha nia chu chu hnahkhar chawng kha ka pal tlang vek ta hetah. Kaikuang lui hnar ah khanin ka va chhuak ta daih mai ni. KM KM li vel ni anga ka tui zawngli lawn atanga ka kal na kha hetah Kaikuang lui hnar ah ka kal na kha maw KM li vel hi hlat ang ka rin danin a thui ve fu ni. Khawvar hmur ka va en pawh khan maw. Chaw tein han ei fel hnu chuan zan dar engzat nge ni tawh? 12 leh chanve a ni. I bo rei hle mai a. Tlai tlai khawthin ka rin danin thlasik ah chuan mi kha a tla har lo a maw? Dar nga leh chanve vel hi chuan a thim kha ni mai a. Dar ruk velah hianin ka chhuakin ka hria, Zawngli lawn kha ka chhuahsanin ka hria maw? Dar ruk velah ka chhuak a, a thim fu tawh a ni. Chu a darkar fe kha ka bo maw? Na kha ka lo hre lo a, thlamah ka han inhip mai chu ka malpui te chu a thler feng fung mai ni. Hi kai ha kan tih vel maw? Sakawng kan tih vel kha ka pal nasa lutuk a maw? I a thi pheng phung mai ni hi ka malpui ka ka chawn te maw hi ka ngal te a thi nasa lutuk thisen kha maw? Min tai nasa lutuk a, khami kai ha vel a hrakawng tih vel khan maw? A pal chat nasa lutuk a, hre lo reng reng khang te kha maw? A tuk zing a phei kha chu ka rawl vek alawm. Tichuan a mi leh i chempui chin va zawng leh ma hnuah chuan. A tuk a ka ka va la leh. A tuk chawhnuin maw? Ka dahna a chiah khan a lo um leh a, ka khami mau ka sawh khanin ka haw dawn khan ka lo theihnghilh hlauh a nih chu. Ani lei zawng kah te chu lo tla em? Tla lo. Mak tak tak a nia tla lo reng reng. Kan tum khawp mai ka zawng kah pawh kha maw? Ti ka hmuh a kan kah kha a pachal a nia lian khawp mai bari then hak tawh hi a ni maw? Sang hi pakhat kum khanin lungthleng hi kan nei leh ta a ni. Darzawl ram tho maw? Tuna leithum ram kha tih ai khan hnai daih a ta maw? Pholeng lui piah lawk khan a ni ta a. Leithum hi eh i lungthleng lungthleng ram kan nei ta nih chu. Chuanin i a anmahni pawh khan tih ngeina hi um tawh lo an ti mai a. Chu chu kan sawi anga a kan hriat leh zual nan han sawi hmasa ta ila chulai chu chakai chhit teh ang u kan tia i ka thianpa hnenin kan nia hmeichhe pakhat hi kan hruai a ni i nula maw kan hruai chakai kha kan chhit ta a ni a vawt ropui sia buhseng zawk kha nia thlasik lai nia maw i chamdurah khuanin Chamdur lui khu chakai chu chhit teh ang u kan ti a, kan chhuk thla char char a, tuidawn nen a inpawhna atangin Chamdur lampang lui zawk kha kan rawn chhit chho ta a nih chu. Kan chhit chho ta chuanin jacket lum deuh mai hi ka ha a maw? Thah em em mai jacket lum hi ka ha ta chuanin i pheikhawk ka bun bawk a. Ka kekawr lah ka track kekawr ah pawh hian a hmul chi a a lum a lum chi kha lo ni bawk nen. Ti chu ka ha ta. Chuan Charzawl ram te chu a hriat dan tur chuanin hi lungsum kan tih te hi a tam em em mai ni lui dung a khawn maw? Tikhan a khuar chek chuk mai a, tin a li te pawh saw a chang phei chuanin a lui hnar lampang zel hi a va thuk ta maw? Khatiang kha a li hnar te hi a va thuk a thuk ta tikhan a mawng lampang te a pawn ta pial tlep deuh vek a ni ta. Charzawl lui te reng reng hi chutiang anga awm chu a ni ta a ni. Chuanin khami ka li hel tur kha ka li hel tur kha Ka tla pawp mai nih chu li khan a lung kha a nal lutuk a maw? Kha kha lungrah bi te reuh te hi ka rap a, i leng kir deuh reuh hi ni ta. Khami ka rap kha a ka rap pial ta. Ka tla ta tawp mai ni tah khan li khan maw? A thuk em em mai a. Kha li kha a dum khup mai maw mah kha. Hnahthel rawng ang deuh hi nia a tui pawh kha. A sen deuh chuk mai maw. A thuk em em mai a. Ka zu tlat ka zu pil vang vang hi ka hre mai a. Chuanin ka mang ang khawp mai a. Chelh tur pakhat mah um si lo a, han inham tanna tur kha pakhat mah um si lo a. A tung lampangah, a hnar lampangah, a chhak lampangah lengkir a nia, ko a nia, a sir tawn tawnah lungbang a ni bawk si a maw? Thlang lampang lah kha a li kha a sei ve a, a hnar thuk lai tak han ka zu tla maw? Tah chuanin ka thiante khan min run chhan dawn maw ka tia, an lo tlan chhe daih mai maw? Min run chhan tawh si lo a. Chuanin a tui hi ka thiam ve a, i infak thu loin. I amarawh chu ka chet thei lohna kha chu jacket chhah lutuk mai, lum lutuk mai kha ka hat a. Ka jacket kha hi englo tuipuan ang hianin pan te hian a tuam ta, a karah hianin lapua pum ang chi kha ni ta maw? Chutiang ang jacket chu ka hat a ni. Tah khan tui a luh khan chuanin a rit em em mai ni. Bawk a, pangsu kha ka bun bawk sia. Tah chuan tui chhungah khanin thawm miah lo khanin rei deuh kha ka um ta nih chu. Theih patawp khanin inham tanna tur ka dap ta nih chu tikhan. Ka dap kha lungbang vek kha ni bawk sia, a han rahna tur a pang leh a pang kha ka kar phak chiah bawk si lo a. Ka mang kha ang lutuk a, tah chuanin a a kan inchhung tui tla reng reng hian inchhung hi i an rilru suang chuan an hmu hman vek an tih hi a dik khin ka hria maw? A nupui leh fanau te thleng khanin mitthla in a run lang vek mai ni chu. Ka mang kha ang khawp mai ka tal nasa lutuk a maw? Amaherawhchu chu Pathian zarah Kawlphaia Khi tak khawchhak Kawlphai Tahan phaia ka um lai hianin tui hleuh hi ka zir ve nasa maw? Kan in bulah hian lui hi a luang thin a, tui hi tui lian hi kan tawng nasa a, pawl ho nen hian tui hi ka thiam ve a, tin tui luh te hi ka intihsiak a, i minute engzah nge um thei tih hian ka inchawi ta maw? Chuvang chuan tui chhungah hianin Minute nga hi rei deuh mai nia tui chhungah um hi maw? Tui luh hi. Minute nga hi chu ka um ve thei a ni. Tui chhungah hian maw? Hawm miah lo hian. Khatiang kha ka nia, ka mang kha ang khawp mai a, ka han zut thin a, lungbang kha tawn tawn kha lungbang vek a ni bawk si a. Mahse a tawp a tawp chuan e, ka tlin ta lo ka ti a. Theih pat tawp tak zet hi ka chhuah a ni. Limawng atang khan ka zu pil vang vang a, chuanin theih pat tawp kha ka chhuah a, ka in vawrh chho a ni chu. Ka theih pat tawp tak zet kha ka chhuah a, ka in vawrh ta. Tui atang khan van neih thlak deuh khanin ti ka invawrh kha a ka rin dan chuanin min tan puitu hi umin ka hria min chhan tu hi maw tah khanin a chung lampang li chung lampanga lengkir a tawn tawn lengkir um kha hetin a zim ta ni chu ti hian khami a zim lai chiah kha tawn tawn kha ten hetin ka va kar fuh ta maw. Kan lawm khawp mai maw? Ka thiante pahnih kha ka ko a, khitah a chak ah khan a chak atang khan khitah a chak atang khan min lo hngak a nih cu. Ka cho kha ka thin kha rim ang ring khawp mai a, ka han cho kha ngatinge min tlan chisan a, hmawlh te pawh min pe ta cheu. In va tiang lo em em ve ka tiang a Ka che sual a hmalap ka hmasa ber ta maw chu? Ka hmasa ber ka tla ta. Chuanin a helna pangngai khan an nih chuan an hel ta daih a, min tlanchhiat san a nih chu. In a hle mai khatiang kha chu ram chhuahpui tlak pawh an ni tawh lo chu ka ti a. Ka thin kha rim lutuk a mahse a i ngaihloh a ngai suh. I thi tawh tur khan kan ngai tawp mai an ti a maw anmahni pawh khan. I run chhuak tawh bawk si lo a, i i thi tawh tur kha kan ngai a, kan kal chhan tawp mai che nih khan min ti ta maw? A thin kha rim khawp mai a tum tum chuan mahse an ni in chhan ngaihna kha kan hre lo che, kan ham haih ve tawh bawk si an ti maw? An rilru phawk lek vek tawh an ti a, i i thi tawh tur khan kan ngai che min ti mai nen ni pawh khan maw? Mahse van me siam khan in engemaw ti tih khan theih pa tawp khan ka zu pil nal nal ti khan lui lui mawng kha ka zu rak ta lui mawng atang khanin ka ke khan theih pa tawp kha ka chu ka rawn in pam chho ta maw? Ta chuan a ko tlang ve ve kha kan rak fuk ta. Mahse mihring theihna nih kha ring lo a kha pawh kha i ka thih kha a hun lo tura ka ngai mai a, vanneihna eng emaw min tanpuitu kha a awmin ka hria maw? Aw, i jacket pawh chu i hlip ta chuang lo tihna a ni maw? Ta chuang lo aw, a hma lampang pawh hi ka zip vek ta maw ka jacket kha. Mahse tui kha a lo lut thei lo a, ka jacket kha maw? Amaherawh chu chu a chhung lampang te chu a huh vek tho ta maw? A kar a pawn lampang leh a chhung lampang kha hi i tuipuan ang hianin an lining ta vek ta maw? A karah khanin lapua ang deuh hun awm ta a nih chu. Lapua khan dah ta a nih chu. Khatiang ang chi kha ka ha ta. I van nei hle mai a. Ka van nei khawp mai chumi tum chu maw? Chuanin chumi kan neih kum chuanin kan piah lawkah hianin Chamdur ngaw kan ti a, ngawpui hi awm ta a ni. Zanah hianin i zan khat phei kha chu puitling kha an riak lo bawk a, i tleirawl ho kha an riak a. Khami zan phei kha chu kan mu mang lo a ni. Thawm kha a tam ve maw? I tawng bul bul ri te eng eng emaw kha kan kan hre reng mai zanah khan naupang ho kha tleirawl ho kha an phawk leh ka tikhan kan ah ka indawl a tleirawl ho hnen khan ka indawl lai khanin kan bawk piah lawk kha kan bul lawk kha ngawpui kha ni mai sia khami ngawpui atang khanin thawm kha rawn awm reng a tawng bul bul ri te kha hria. A chang a han meng phawk leh thin a, a engmah ni lo ang, Bungtlang lampang an ni ang, engah mah ngai su ti kha ka ti mai mai maw? Kan kan hnem ve thin ta ti kha. Chuvang chuanin Charzawl khi a chanchin zir duhmi tan chuanin i zir tur hi a tam ve riau maw Charzawl ram hi. Chi hran hran hian ti lungthleng kan tih te pawh hi i thil mak deuh mai hi a ni a, lungthleng kan tih te pawh hi. I tun hmain paih te ho hi an lo awm tawh an ti a, lungthleng kan tih pawh hi an ran an ran chaw pekna an ti ta maw? Hemi lungthleng kan tih te pawh hi fawng fawng ang chiahin a awm ta. I a khuar ta thleng ang chiah hian chawhtawlh kan tih ang chiah hin maw a awm ta. Heng te pawh khi i a chikmi tan chuanin I hei Aizawl lampang atang te pawh hianin i museum a dah tur hian rawn zawn rawh hi an ti thin a maw? Hma khan mahse a zawn em em chuan zawn chuang lo a. I tikhawn thil mak deuh deuh khi Charzawl khian awm ve a. Tin i division puk kan tih te pawh khi mnf sipai ho tawmna kha ni ta maw? Heng te pawh khi thil mak deuh mai hi nia. Tun hma khan bualpui ho khan an tlawh tawh a. I khing lai te pawh khi ka han kal vek a division puk te pawh chu. An ek in te i an ral ven na te tun thleng hi a la awm a. An khum ren te. An khum dawhna ren vel kha tun thleng hi a la mawih lo reng. Umm a mak lutuk rawthing vek an hmang ta maw? Tun thleng hin a ngai reng hian a lo awm a ni. A la mawih lo reng reng. Tui a lut thei lo maw? Division puk khu. Khatiang te kha nia thil mak deuh deuh hi awm a, Charzawl hi a zir duh tan chuanin zir tur tam tak hi awm a. Tin i sawi leh sawi tawh hnu bawk i a hemi rammi kan tih te pawh hi i khawimaw lai lai chuanin thawm hriat tur hi a awm ve ring a. Kei lo pawh hi mi tam tak hianin tawng hi an awm ve thliah tawh maw? Tun hma chuan hemi keimah I min rawn kawmna atang hianin tam tak hian an sawi ve sup sup ta. Chumi lai pawh chuan chutiang khatiang chuanin ka tawng a ti hian sawi zawk ta maw? Keimah atang hian hetia ka han sawi takah chuan a hma chuan engmah hian sawi lem lo a. Ka ni leh division puk chu a puk te a lian em a thuk em? A kan bel chiang a i Kan belchianna pakhat chu Zotlang lampang atang khan an rawn phone a, ka thianpa hi i silai an phum, silai an phum ti ni lo kan phum a ti. I mnf sipai a khalai a lo khawsa tawh khan maw? Chu chu va zawng rawh u min rawn ti a, ka thianpa an mi sawm a maw? Kan zu pal a ni. Thir tiang leh pawng chu thlawh kan keng a. Chu chu ka vawi khat kalna tur nia, division pu khi vawi thum ka kal tawh maw? Chuan hei kan khua mi i cable TV nei tupa hian a zu tlawh hrep tawh, thla te zu la hrep tawh maw? I kei hian vawi thum ka tlawh tawh a, kan bel chiang a, biakinn ni ta sela thut phah hi tiin dah ta ila engzah nge mihring hi leng thei ang helai hian maicham hi awm ta se ka tia kan hrisap kan hrisap hianin mi zahnih vel chuan leng thei a ni Zanpukah hian maw? Chutiang chu ni ta. Chumi division kawt i puk chuan lungmawi leh bualpui inkar kawngpui atang sawn a lang chiang em em ta a ni. Amaherawh chu a puk chhung kha a lang lo a, a chhan chu a lan lohna chu a puk kawtah khanin mau maupui hmun a nia. Chuan ruthei ruthei kung hi a awm ta maw? Buk deuh hi. Chu chuan a hliah ta vek ta a ni. I lungmawi leh bualpui inkar kawng chaw khu khu a va chhun ta a chiang em em mai ni tirang chuan maw? A zawn te pawh a hriat vek ta. I division puk chu lungmawi leh bualpui inkar atang thlir hianin i a puk umna lai chu a chiang em em ta a ni. Amah chu a puk chhung vel chu a lang thei chuang lo maw? A zau ve khawp mai. Chuanin pukpui kan tih khu i pukpui kan tih chu a lian bawk a, mar chu division puk ah hian chuanin i a lian lo a, mar chu a puk zawng khan a thuk ve thung ta maw? A va thuk ve thung ta. Chuan leithum kan tih hi puk pahnih hi um ta. A piah pakhat a um ta. Mi sawm. hnih vel kan leng anga. Chuanin a hnai ta zawk saw sakuh puk kan ti ta. Chu chu a lei thum lai tak chu ni ta maw? Han kal hianin a chumi puk chungah chuanin i kawng a kal ta ni. Kan kawng a kan han kal reng reng hi a ri dup dup mai ni. Chuan lei thum kan phuah ta ni. Lei thum hming a kenna chu chu vang chu ni ta maw? Ni kawng kan kal reng reng hin a thum a ri dup dup mai ni. Kuangpu vuak ang mai hin maw? Kha kha lei thum kan ti ta ni. Chuvang chuanin Charzawl te pawh hi i eng emaw a thil chik mi tan chuanin zir fe tham hi a awm ve maw thil hmanlai thil leh thil maksak deuh deuh hi a awm ve ta a ni Charzawl pawh hi maw tiang kha a ni ta. Tum tum atan chuan kan duh tawk leh phawt anga kan rawn chhunzawm leh thuai dawn a ni.